Aw Pu Chairman ka lawm e. Vawiina Congress a ram rawng ka bawlpui tura lo kal zawng zawng te ka lo lawm cheu a. Vawinia thusawi ka hma thusawi te khan min kian deuh ang te khan an awm a, ken ka ngai chuang lo ni tih kha kan sawi duh a, an ni kha an sawi ropui ka ti a, an point te a fel fai a. Tin tunah khan kan Chairman khan zai hi chu har lo a ti teh rawk a. Kan kalh luk ang a, tunah hian zai turin min ko ta ula ka ti thei dawn reng reng lo a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuan talent hi Pathian hian a hrang hrang hi min pe theuh a, mahni talent min pek ang theuh rinawm taka kan tih hian Lalpa malsawmna kan dawng thin a ni tih kha vawiin hian kan sawi thar leh duh lawk a. Minute 15 chiah hun kha min pe a Vanapa Hall ah khan. Chuan minute 15 vel hun i nei ang min ti a, 15 vel chiah chiah ka khungin ka hria a, vawinia han tlemin ka sawi rei deuh hlek mai thei a, minute 30 pel lo ka tum ang tih kha kan sawi duh a, chuan ka tan hmain ding lawk ang aw ti leh tan ang aw. A then kha in lo muhil hmanin ka hria a, chuan kan thu leh lawk ang. Thil pakhat tih ka duh a, min lo ngaithla lawk ula. Kut ben dan pakhat zir ka duh a, kut ben hi a tha lutuk a, kut pakhat chauhin a ben thei lo a, kut hi pahniha ben ngai a nia, tan rual ngai a nia, chuvang chuan kut ben dan pakhat ka rawn ti dawn a, chu chu kan zir lawk ang aw, thil harsa ni lo a, kan ding lamah kan ti phawt ang, vawi khat han ti chhin teuh ding lamah khan i bula mi muthluk an ti han kai tho lawk teh a, i bula mi muthluk kha chuan vei lamah vei lam i mi kai tho leh ang chuan. Keimahni tan, keimahni harh nan a tawpah Congress a har lo ti rawh u ti leh lawk ang. Ding lamah, vei lamah keimahni tan Congress a har em? Har lo ti rawh u. A rualin kan ti thei angem? Vawikhat chiah kan ti leh ang. Ding lamah, vei lamah keimahni tan Congress. Aw, ding ang ule, ti ang ule, ti rual ang ule. A ding thei thei ni mai, upa ding thei lo kha chu tin a ngai lo aw. Le, one two three ka tiang a, one two three, one two three ka, wait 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 wait, ngawi ru lawk aw, one two. Three ka tih zawhah khan one two three kha ka sawi leh dawn a, chhan chu in ben hun zel tur kha ni mai in hrethiam tiraw. One two three ka tianga chuan kan tan anga keimah keimah ka rawn sawi rual khan one two three Congress tih khan kan au ang aw chiang tiraw. One two three one two three Congress e la la kan la au lo re re Congress tih khan au leh lawk ang vawikhat uar deuhin ti leh lawk ang aw. One, two, three, Congress! Awle, thuang le. Intihar a ngai thin a, lo thut rei deuh hi chuan chuvang chuan aw vawiin chu political session a ni bawk a, politics ka rawn sawi dawn a ni tih kha kan sawi duh a. A hmasa berin politics hi kan thlir dan a dik tawh lo a ni tih hi ka sawi duh a. Kei pawh ka lo ni a, politics hi a khel thiam bik ten an khel ang a, keini chu kan tel ve chi ni lo. Politics hi khel bik tur awm anga ka lo ngai thin a ni chu. Chuan khel kan ti hrim hrim a pawh hi a tawngkam hi a dik lo ka ti a ni. Ngatinge politics hi khel kan tih tlat aw ka ti ni. Khel chu pawisa khel te maw football khel a chhe zawngin ka sawi lo kha chu risk la khel a ni lo ni gambling te pawh khel a lo ni ta. Chuvang chuan vawiin atang chuan keini Congress chuan Politics ram rawngbawl ti tawih la ka duh nih chu khel ti lovin nichinah pawh ka rawn sawi a, politics vest sorry vestige ka ti leh dawn thin lo hrethiam ru aw Congress kha Congress party kal tlanga ka ram rawngbawl pui te ka rawn tih chiah kha chuvang chuan khel hi ti lo ila tin politics hi insawi chhiatna hmun maw dawt a inbumna hmun Corruption tamna hmun anga kan ngai thin a ni. Chuvang chuan politician tur chu mi hrang a khel bik tu an awm anga, kei chu ka tel ve ngai lohna hmun turah ka lo ngai a ni. Mi tam tak khatiang kha in nih ka ring a, kei phei chu political background nei ang kan lo ni a, nu leh pa atang ka pa te atangin politics seasoned politician kan ti ve thei ang chu ka pa te ang pawh vawi ruk tling a ni ta a. Chuvang chuan chutianga awm chung pawh chuan politics va zuan luh te Ka awm ve ang tih hi ngaihtuah phak a har em em a nih chu. Mahse kan ram leh hnam humhimna tur leh kan ram thatna tur atan chuan mi thar rilru thar ina e kut thianghlim ten e politics hi ka rawngbawlna. Rawngbawlna tur a ni kan tih ngam loh chuan kan ram hi a tha thei dawn lo a ni. Chuvang chuan vawinia hianin vei em em te ka rawn nei a, sum a lo ni leh bawk a politics ah chuan point paruk vel ka rawn sawi dawn a, tunah politics ka la sawi mek a ni. Sum chungchangah hianin a mak khawp mai a, hei campaign te lo ni a, sum tam tak nei tan lo chuan a din theih loh a ni an ti deuh tawp a ni. E, Manipur ah phei chuan theih loh tawp, crore eng emaw zat nei lo chuan din theih loh ang tawp a ni ta a ni. Mi crore tam nei sa lo an din theih loh chuan engtin nge khami atang khan a bill atang khan a tho tawh lo a nih chu. Engtin nge khatiang khan ram thianghlim leh corruption free kha kan siam thei ang. Tun hunah hian Mizoram mipuite kan insum hi a van tul em ka ti ni. Hei vote kan han thlak dawn anga sumin lei te kha tiang kha a rawn awm leh tan dawn a ni. Beiseina sum beiseina kha polit inthlan hun lai chu Christmas ang mai an ti mi thenkhat chuan. Party hrang hrangin mamawh min pe a, Christmas ang a ni an ti thin a nih chu. Christmas putar te an ni ringawt a nih chu candidate te kha han ngaihtuah teh u. Chutiang ang tura kan beisei chuan engtin nge ram kha kan siam that thei ang? Chuvang chuan vawinia hian Bhavan chhungah thu sawi ni mai la, Zoram hmun hrang hranga miin min la ngaithla dawn tho tih ka hriat avangin vangin Bhavan chhunga mi mai ni lo, Zoram hmun hrang hranga min ngaithlatute lo hriat ve atan, Candidate te lakah hian beisei san loh a tha ka ti a, sum lamah hian fihlim taka a tir atanga kan kal tir loh chuan eng nge vicious circle an tia sap ho chuan maw a bial laklawh vicious a tha lo bial laklawh hi a awm ta a ni. Candidate ten sum tam tak hman a ngai a an bial ah chuan sum tam tak an hman chuan ka tlin ve hun chuan sum tam tak lak luh kha ka tum ngei ngei ngai dawn a ni mai ni. Tam tak ka hman ka hman chhuah chuan hmuh let ka duh dawn, crore khat ka hman tawh chuan kum nga chhung khan hmuh let ka duh dawn. Chu chu corruption zung pakhat a lo ni reng mai ni chu. Chuvang chuan candidate te hnen atanga thil beisei nei tam lutuk te, sum leh pai leh, Nuam taka lo hman duhna kha mi huna hrang hranga lo inzawrhna te kha khang kha Zoram ti bawlhhlawhtu nih vangin vawinia hian vote thlak thei, vote nei chin te Mizo te kan fimkhur a ngai ni, kan ram tan hian kan rinawm a ngai ni tih kha kan sawi duh a. Chuan right to vote hi kan sawi leh duh a, vote hlutna pahnihna nih chu vote hlutna hi ka sawi duh a, sangkhat zariat 57 atanga, Sangkhat zakua 57 inkarah hian India hi British in min awp thin a, British awpna hnuaiah kan awm thin a, chuta tanga kan chhuah theihna tur chuan thisen engzat nge far, nunna miin engzat nge an pek, nunna chan engzat nge vawiin nia nang leh keina vote kan thlak theihna tur hian nunna mi tam takin an chan a ni. Mi nuai 390 in an nunna an chan a ni tih hi Vawiin hian i theihnghilh lo vang u. Khati hun lai kha chuan British awpna hnuaia awm lai chuan a hriawm zia kha keini chuan kan hre phak tawh lo a ni. Khami zalenna sual chhuaka right to vote mahni thua kan sawrkharna kan thlantlin theihna tur hian thisen tam tak a far a ni tih hi hria ila, vote hlutna hi i theihnghilh lo vang u tih hi vawiin hian ka sawi leh dun a nih chu. Keimahni ngei pawh tin hmun hrang hranga kan Zofa unaute pawh. Vawinia hian i pa nunna hi ka la ang a, pawisa ka pe che nga ti chuan i pa nunna hi ka la ang a ti chuanin ti lo ti ta se la maw, pawisa ka pe leh si che nga chu ti chuan min vote rawh ti ta se, in duh dawn a mi, kan duh dawn a mi, kan phal miah lo ang, kan vote hi maw. A man zat hi chhut dawn ila pawisa a chhut thei a ni lo tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan cheng sangkhat sanghnih mai mai a hralh thin kan lo awm chuan ngaihtuah nawn leh ro, ngaihtuah chiang leh ro, i vote man hlut zia kha mi hei hi hei ai tam hi a la ni ang. India in zalenna kan sual chhuah theihna tur hian mi nih nuai 350 chuah nga chuangin an nun nan chan a nih chu vote kan nei ve theihna tur hian. Chuvang chuan vote a pawimawh em em a, nichina hla ah khan a ngaihte kha zai tura ka sawm a ni a, tho la ding ta che tih kha a rawn a rawn sa a, khalha kha ka duh em em a, tunlai chu mittui tla zawi zawi ka ngaihthlak a ni, han ngaithla chiang ve mah ula, hla hi kei chu poetry te ka duh em em a, a phuah thiam ka ti a, tin khatih laia rambuai laia an nun runtu silai leh khatiang hreawm taka an awmna kha tunah chuan silai te a ni tawh lo va, Corruption te, drugs te, duhamna te, khatiang khan, khatiang ral kha a lian a ni Mizoramah hian. Chuvang chuan kan mutui thei lo ni, kan fate, kan faten drugs an addict vang te, Corruption avang ten kan mutui thei lo ni tun hunah hian. Chutiang chuan min la run mek a ni maw? Chuan hetah hian ti hian a tia, Aw ka pianna leh ka seilenna ram engvang nge i lo rum le? Duhthu leng i sam sual vang em lo ni? Heti ka vainat le. Duhthu leng sam sual pawizia hi ti rawh u. Tunah hian kan hmaah hian vote kan thlak dawn a, inthlan a awm dawn a, kan duhthu leng samna chu kan vote hi ni dawn a ni. Manipur in an duhthu leng an sam sual chiang lutuk a, Bjp an vote tling a, heti takin an rum a nih hi ti rawh u. Chuvang chuan nang leh kei chuan i sam sual lo ang u vawinia hian. Kan sakhaw zen zalenna min humhim sak theitu, kan ram hmasawnna tur central atanga min duhsak theitu, kan ram tana tha tur tak tak kan ngaihtuah thiam a ngai a. Vawiin hian ka Congress puite mai ni loin Zofa unaute zawng zawng thinlung leh tih tak zetin ka sawm cheu a, eng ber hi nge niang leh tha ang, a tha engmah keini chu kan hlawkpui tak tak chuang lo tih mai mai kha ngaihtuah hun tawh lo va ni. Hlawkpui lo tum ve phet vang khan ania ram kal hi a dik thei lo na chhan. Chuvang chuan hlawkpui hi tum lo ila keimahni zawk hian eng hi nge tha ang tih hi thinlung taka kan ngaihtuah hun tawh a ni. Vawinia hian thinlung sak tlat, cynical tlat maw? Thinlung sak tlat, keimah tan chuan politics chu tenawm em mai titu kha politics rorelna hnuaiah hian i awm lo thei lo. I than har a ngai, i tih tur dik tak tih la ngaihtuah chiang rawh le, i ram tan hian eng nge tha ber tih hi ngaihtuah rawh le. Tun hun hi kan ngaihtuah hun a ni. Vote kan thlak tawh hnuah chuan a thei tawh dawn lo. Manipur-ah pawh heti khawp hian an rum a, eng nge tih thei an neih? Patling tap kha in ngaithla em? Indian Army ah ka service thin a, a ti. Service in ka kal thin a, Meitei te, Kuki te, Naga te nen kan thawk ho vek. Manipur tan, India tan kan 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 do ho a, kan in ngei em em a, engati nge tiang hian India ram hian min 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 ensan tak mai le, heti khawp hian kan rum a tin patling a tap a nih kha, ka en chuan ka mittui thla zawih zawih. Chuvang chuan tunah hian duhthuleng kan sam dawn, Mizoram mipuiten duhthuleng kan sam dawn, kan sam sual lohna turin tunah hian kan ngaihtuah uluk a ngai a ni tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. Tunah refugees hrang hrang an rawn tlan lut a. Pathian lehkhabu thianghlimah kan hmu keini za za Kristian inti inti ngam ram kha kan ni a, chuvang chuan Lalpa thutiam Bible ah hian a awm a, mei ni loin lu a ka siam ang chu min tia lu kan nihna tam tak a awm a ni. Kan chhehvela refugees te an lo tlan khawm a, Samari mi than ah kan chang a, lo kal ro kan kan zo hnahthlak unau te kan welcome a cheu kan ti a, hetiang ringawt chuan a daih reng dawn lo a ni, kan resource pawn a daih reng dawn lo a ni. Tuna kan population 1% hi refugees an ni tawh tih ka ka hrilh duh cheu ni. Kan than har a hun a ni. Refugees hi kan lawm lo tur tihna ni lovin tunah hian ti hian han ngaihtuah teh. Congress sorkar lai chu ni sela, Congress hian sorkarna chu chelh chiah ila, heti laiah sorkarna nen, central ah sorkarna nen chun tun ang mai mai hi chuan an awm lovang. Lo welcome a, keimahni an awmna tur hmun lo siam sak a eitur pek ringawt ni lovin tunah hian enge an mamawh chu? An mamawh chu kan zo hnahthlak unau refugees ten an mamawh dik tak sut kianna tur chu eng nge? An ram ngei a, an in leh lo, an sum leh pai seng an hah tak an lo thawh, an lo din tawh te, an kalsan an let leh an ram ngei a va awm leh a, an in leh lo te din thar a awm hi ni chu chu a solution dik tak chu a ni. Chumi ti thei chu kan awm hleinem tunah hian mnf in a ti thei lo tih hi ka sawi duh ni vawinia hian vawikhat pawh Central ah National Democratic Alliance ah thawk ho in an awm a, Tualtu party hi hi kan tan a hlawm tel a ni tih hi vawinia hian ka sawi duh a ni. Chuvang chuan tuna a solution dik tak chu Central ah sorkar bawk ila, Mizoram ah Congress sorkar bawk ta se kan tan chuan malsawmna tam tak a ni dawn a ni. Kan ram a intodelh thei ang a, maw kan kan sakhua kan humhim bawk ang a, kan chhe vel thenawm India Union chhunga refugees rawn tlan lut zawng zawng te pawh an harsatna kan ching kan chin fel sak thei dawn a ni. Tunah hi chuan hmangaih em em mai la, kan neih chhun hi tlem em em mai. Tunah hianin Refugees eng zat a tam pawh lo kal se, kan resource in a daih tak tak dawn lo, an mamawh zawng zawng hi kan pu hru zo dawn lo. Chuvang chuan an harsat politically lo chuan heng hi politics atang lo chuan a chin fel thei lo a ni. Chuvang a nia tun hunah hian Zoram kan than harh a, kut thianghlim te. thar a, politics ah kan pen lut a hun tawh a ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Kan vote ka sawi tawh, refugees ka sawi tawh a, thlan a tla duh pap pap hle mai maw ka tang bawk a. Chuan central politics hi kan en thiam a ngai. Tualṭo party te, ka pa kha Tualṭo party a ni. Engatinge i pai phatsan min ti, mi tam takin min rawn phone a, i pa kha Congress a ni si lo a min ti. Ka pa hi ka phatsan lo a ni. Ka pa khan dream a nei a, Hydel project a intodel Mizo, Mizoram hi intodel ve se tih kha a thinlung duh zawng a ni mai a. Zoram mipuite kha a hmangaih a, a party ai chuan engvangin nge party a awm? Mipuite vangin a ni em? Engvangin nge party a awm? Mipuite vangin. Engvangin nge political parties an rawn din chhuah? Mipui an hmangaih avangin. Mipui vang a ni a, mipui hmangaihna chu ka paina hmangaihna tihhlawhtlin chu lawm hmangaihna chu a ni lo mi. Chuvang chuan chumi tihhlawhtlin theihna tur kawng ka hmuh tha berah Congress ah tunah hian ka lut a nih hi. Ka thlang sual lo tih ka hre chiang lutuk. Vawinia hian hmuh theih lo ka hmu a tih hi ka sawi duh. Hmuh theih lo hi a lo hmuh theih aniang. Tirhkoh Paula pawn hmuh theih lam chu en loin hmuh theih lo lam chu kan en zawk a, kan thlir zawk a. Hmuh theih lam chu rei lo te tan a nia, hmuh theih lo chu chatuan atan a lo ni a ti a. Hmuh theih lo hi a lo hmuh theih a. Chuvang chuan Zoram mipuite nen ka hmu ang hmu thei tiin vawinia hian Zoram mipuite ka rawn challenge a ni. Vawinia hian Congress party engmah lo ang pathumna te an ti mai mai, sleeping giant kha a tho tawh a ni tih hi vawinia hian ka sawi duh a ni. Mizoram meiah kan lian lo va, India ram pumpuia a nia, Congress party hi kum 138 a upa a ni. Political party zawng zawnga upa ber a nia, kan constitution pawh hi India constitution nang leh kei zalen taka kan lo awm ve na, keini hnam hnufual min lo humhalh tlat tu kan constitution tha em em mai hi maw BR Ambedkar in a ziah a nia, ani chu tunge Law and Justice Minister hmasa ber a ni Nehru sorkarna hnuaiah. Congress a ni tih hi ka sawi duh. Chuvang chuan original party chu Congress hi a ni a, heta awm hi kan ti fuh a, a Congress a awm sa sa hlei hlei hi thin har zawk in ngai maw ni te ka ti. In vanneih zia hi, kan vanneih zia hi ti rawh u. Chuvang chuan vawinia hian Congress hetiang khawpa ruhrel lian a lo awm sa te hi van lawmawm em? Ho i harh ang u, Zoram tan hian malsawmna kan ni kan ni dawn a, keini lo chu malsawmna ni tur, malsawmna tluang tling tling pha tu mah reng an awm lo tunah hian Mizoramah. Ka hmuang hmu thei ka ti a ni tunah hian ka hmuang hi in hmu thei ve em? Hmuh theih lo kha hmuh tir tum cheng vawiin hian ka rawn au chhuak a ni. Hengte in au chhuah lo chuan lungte pawh la au chhuak ang a tia. Kei hmeichhia, Mizo hmeichhia fit nga leh in chi engmah lo ka rawn au chhuak a ni hi. Sawi tur hi ka ngah lutuk a, kha kha a lo ni ta a, point khatna politics kan hmuh dan a dik lo tih kan sawi tawh a, chuan mak leh em em chu thil hmuh dik loh hi, hmuh dan hi thil hi lo inang lo a nih chu. Vestige a ka thaw lai chuan min sumdawng min ti thin a, sumdawng an tih hian ka mur deuh tlat ka duh lo a nih chu. Chuvang ka hote hnena ka sawi thin chu ka sumdawng lo, kan sumdawng lo, mihring kan chher ka ti thin. Mihring hi chher loh chuan maw mak lutuk. Mumbai ah motivation speaking ka zuk nei a, khutah Sumukananda hall an khat vek. Hindi in ka zuk sawi a ni maw, Hindi in ka zuk sawi a, chuta ka sawi chu khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpan mihring tana siam a ni a, chuvang chuan mihring kan hmangaih a, mihring kan chawi kan a, mihring hma kan sawn tir chuan sumin min um mai a ni ka ti. Sum hi a hran pa um a ngai lo. Sum kan um chuan sum hi kan la ka ta a tlan chhia a, mahse mihring kan hmangaih a, mihring kan chawi kan a, hma kan sawn tir chuan sum zawkin min lo um mai a ni tih kha ka zuk sawi an duh em em a ni. Chuvang chuan hei hi kan hriat sual a, Tawlai lir a hma ah kal ngai lo a, sakawr a hma kar a, a hnungah tawlai lir a kal ang hian tawlai lir kan dah hmasa, sum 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 kan duh hmasa, a dik thei lo a ni. Vawinia hian hei hi ka sawi duh, corrupt miah lo hian a hawi sak thei tih ka hria. Cheng khat pawh corrupt lo in vawinia hian millionaire tih hming ka lo pu ve a ni chu kei engmah lo hi a thei a ni tih Zoram hian hria se ka duh a ni. Kan thawhrim rah. Kan lawm ni tur hi ka mitthla in ka hmu a, Chutiang kawng sial thei tur chu Congress party hi ni. Chuvang chuan kan policy te kan chhiar a ka duh em em a nia dawt leh ka sawi tur chu kan lut leh nghal mai ang a, tangpuina tang lo pui ha thlak zia hi ka hre chiang lutuk a. Tangpuina sawi fiah dawn chuan tang lo hi sawi a ngai. Vestige ah hian kan tang thei ka patunah hian Pathian khawngaihna a zar a, mi nuai khat sing sarih chuan ka hrawn a, harsa te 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 pawhin ni ngei a pawh ka nau the tah hian awm nui ring ring kha an ni maw? Thla khat ah sanga chu hlawt ve thei lo aw ti te khan thla khat ah nuai nga ten hlawt tawh nia aw a ropui asin ka rawngbawlna ka ti. Chuvang chuan kan awmna hmun apiang hi kan rawngbawlna anga kan ngaih chuan Lalpan man mal min lo zawm zel dawn a ni. Politics a nia maw, business a nia maw, Lalpa rawng kan bawlna anga kan ngaih chu malsawmna in min zui ngei ngei a ni tih hi ka sawi duh a. Vawinia hian eiruk tel lo chuan a hausak thei lo maw ti tlat ka zofa unaute thangha ro hei ka sawi duh. Eiruk tel lo hian a hawi a hausak thei a ni. Thawrim rah tel hian hlim takin zak nia loin engmah zep ngai loin a hawksak thei ni tih hi ka sawi duh a ni. Tangpuina Tang lo pui han hahthlak zia chu maw mi hi ka khawngaih ve thin sia Vestige ah kan tia theipa tawp kan han chhuahpui a keimahni zawk khan ni aiin kan thahnem ngai ta a tawpah chuan a puitu kan thinrim a a pui a tel lawm chuang bawk lo a pet pawp mai hi tawpah chuan ka duh tawh thin a nih chu. Chutiang ang chu tang lo pui hahthlak zia a ni. Chuvang chuan tunah hian tang puihna hi ka mil zawng tak a nia, keimah pawh entrepreneur ka nia. Entrepreneur chu eng nge? Risk la a, hlawk leh beisei midangte tana eizawnna thar siam chhuaktute an ni entrepreneurs chu. Tang hian a rawn sawi fiah a, detail deuhin ka rawn sawi dawn lo va, tang puihna chu ho Congress hian tang lo chu i pui lo ngam ang u tih hi ka sawi tel duh a ni. Tang te hi, tang te hi pui la, tang te hausa thur thur se, tang lo kha an rawn harh mai dawn alawm. Chu lo chu, tang lo, tang lo pui chu e, tui in a ngai. Tang lo pui chu maw thil sem nen a inang reng. Kan sem kan sem a, kan sem ka a sem tu lan rilru ha a ti a ti ran tiam lan pe an pe kim thei lo, ka la dawng ve lo tin lo tiam tawh lak law si, khatiang dinhmun ah khan in dah lo mu keini chu a tang chauh i pui ngam ang u, tang kan pui an lo hlawhtlin chuan tang lo te pawn e tan a ngai a nih hi an ti dawn a, chuvang chuan tang lo hi pui lo ngam ila, tang puina chuan. Bituk zat pawh awm lo an that zia chu maw? Bituk zat pawh awm lova i thil tia khan i hlawhtlin thleng a tanpui thei turin tangpuina hian awm mahse i tan ve a ngai. Mak lutuk mihring hi maw? Beram hi min lo tehkhin thin a Bible ah hian beram hi mak khawp mai a, Ramsa dang chu ni ve miah lo, kuarkhur man tlak hian eng pawh hi chhan chhuah tum ila an theih tawpin an inhai ve a, sai te pawh maw chhuan tum a, beram chu ni ve reng reng lo nih chu. Kuarkhur ma han tla se, lehlam an nawr ila lehlam an lo tla thla leh a, meh an ti reng mai ni, meh an ti a. Lehlamah kan nawr a, lehlamah an lo tla leh, lehlamah an nawr a, an tang ve thei lo a nih chu. Chuvang chuan pui an hahthlak em em. Beram angin i awm lo vang u. Chuvang chuan tang chauh kan pui ang a, tang tur tak tak te khan phur kan ram ropuina a ni dawn a ni hei hi tih hi ka sawi duh a ni. Chu chu tawi zawngin tang puina aw Hydel Project ka sawi leh dawn, ka sawi rei tawh in ti em? Hydel Project. Ka rawn politics ka vei em em chhan Hydel project tel lo chuan ram hnuk pakhat a ni a, education ti dawn ila current awm lo chuan a tih theih loh, internet te an hmang vek tawh tunah chuan classroom ah world class education kan tih tak tak ang pe tur chuan current tel loin a tih theih loh a, agriculture sawi leh ila current tel loin cold storage te ngai a, thil hrang hrangah khan current tel loin a tih theih loh. Industry sawi dawn ila current tel loin a tih theih lova maw ram hnuk tak tak a ni. Thil ropui tak hi a sawi theih lo current tel lo chuan tih hi ka sawi duh. Tunah hian Mizoram hian hydel power pawh tih theih anga, electricity pawh tih theih anga, hydel projects te pawh tih theih anga Potential ka that em em mai kan nei nih chu hlauh mai na kan luiah hian ram thenkhat te chuan petroleum te nei. nei a, ram thenkhat chuan uranium te an nei a, ram thenkhat thenkhat chuanin rangkachak te an nei a, an ram leilung hausakna keiniin kan nei ve thung chu hydel project siam theihna lui tha lutuk tam tak kan lo nei tlat mai nih chu. Duh mai la hei nei thei ngawt a ni lo. Lalpa min pek a ni kan ramah hian chu chu dah a, chutah chuan Mizoram Hydro Power Policy 2010 ah khan Mizoram pumpuia electricity kan chawk chhuah theih tur kan potential hi an sawi danah chuan 3 6 63 megawatt a ni an ti a, chu pawh chu chik taka va kal chuan chu ai pawn a la sang thei a ni, chik vek a la ni lo a, a tlangpui ang a nih chu. Chuan tun dinhmunah hian nimin mai khan engzat nge kan mamawh tih Mizoram hian lo chik ve chhin ula, nimin maiah khan hei latest data ka rawn la a, sawi rei lutuk lo ka tum ang a, nimin nili July nili khan, Power kan hman tam ber laiin nizan dar ruk leh a chanve ah khan megawatt 113.62 kan hmang a ni. Kan hman tam ber laiin. Kan hman tlem ber laiin nimin zing dar li ah khan megawatt 46.78 kan hmang a ni. Chuan a zavaia Mizoram a khuap thei zawng zawng kan khuap chuan a potential hrim hrim chu 3 6 63 a nih chu kan van in daih chuang liam vet vet ve te rawh u. Chutiang ang chu nia, a zavai pawh hian tuna kan mamawh tur hian khuap pawh ngai lo, a lian pakhat Colladine ringawt pawn kan mamawh hi phuhru zo a nih chu. A van lawmawm tak em te rawh u. Chuan khang ang te kha a ropui ka tia, tin Colladine hi kan kan chik ve chinah chuanin, Ram tihchhiat tur nei tlem ber a nia, ram hnuaiah a tuitling kha a tlinna tur tam ber a nia. Colodine ah hian tah hian kan kan chhiar lawk ang a, Colodine hi megawatt 460 pe chhuak thei tur a ni ta a. Tah hian ka sawi detail lutuk chuan in ning ang tih ka hlau, mahse thil pakhat chauh kan sawi duh chu hetah detail ve deuh hlek ka sawi kan duh chu Hydro power project detail projects report leh proposal stage kan neih mek te a nih chu mek te heng hi nia Tuirini 24 megawatt megawatt 24 Tuivawl megawatt 24 Mat Matsekoi a ti kem Matsekoi megawatt 76 Iva tih awm bawk a megawatt thum Ngengrual megawatt khat Khawiva Khawiva two 0.7 megawatt Tlawng 120 megawatt Kolodyne 460 Kolodyne chu pawh hi khua pila hral chhuah tur kan nei bel dawn a ni chu. Chumi ringawt pawh chuan kan ramah hian hmasawnna van thlen nasa dawn em ti ro. Industry kan tih theih lo zawng zawng te pawh kan ti dawn a, kan ti thei dawn a, awi a va han chak awm tawh tak ti ro. Engmah hlawkpuina ka nei ve lo ti thin ti thin te khan hei hi in lo ngaihtuah tawh ngai em? Hetianga hydel project a kan in to delh ngat a nih chuan in tin thleng phak a ni nghal, i eng chhit zawng zawng te kha a man kha tla hniam dawn asin han ngaihtuah teh. Kan hralh chhuak bawk anga kan ram hnuk tak tak a ni hei hi kan kan than har a hun a ni tunah hian tih kha kan sawi duh a. Chuan thil dang leh chu tunah hian India ram pumpuiah hianin, Vision 2070 an tia, Sangni sawmsarihah chuan renewable energy vek hman tawh tur a ni an tia, electric siam chhuahna hi dang dang awm a, thli atang tang ten a siam thei ta maw, thli atang te, tui atang ten a siam thei a, ni atang ten a siam thei a, Mizoram tan chuan ni hi a hman tlak lohna chhan chu ruah sur hun a tam lutuk a, ni a dul changin a hman thei lo a chutiang chu nia, mahse hydel hi tui kan lo nei tha hlauh a, Chuan phaiah chuan eng eng nge an hman? Meihawl te, petrol te, diesel te, nuclear te an hmang ta a ni. Chu chu environment tan hian a that loh avangin India chuan Vision 2070 a ti a, India sorkar laipui chuan 2070 ah chuan renewable energy vekin kan thlak tawh dawn an ti a ni an ti a. Renewable energy a nih chuan an ramah khatiang tui khuah India ramah hianin khuap deuh vek tawh a ni potential nei chu. Mizoram North East North East ah Mizoram bik kan sawi ang a, Mizoram hi la khuap lo a tam a, chuvang chuan renewable energy an rawn hman dawn chuan nakinah chuanin Central Public Sector Undertaking in an rawn min rawn khuap khal daih mai dawn a nih chu Central te lam atangin kan ta ni dawn lo khami hunah chuan 13% emaw 13% chauh emaw kan ta ni dawn a ni. Chuvang chuan kan inngaihtuah chian a, chutiang a nih chuan min rawn khuap khalh hma hian anni'n Central-in revenue an la lut hiau hiau mai dawn a ni. Kan ram leilung hausakna tuna kan chhan har lo chuan hei hi kan tan ngei ram intodelh mai ni loa ni loin lu a ka siam ang cheu titu chuan he ram Rohlu lutuk a lo phum ruk hi kan tap tur, kan la, kan laih chhuah tur, kan tih tur a nih tih hi hre thar leh ila ka duh ni vawinia hian sawi tur a tam mai a, mahse a detail deuh a ka sawi chuan in ning dawn a, tunah hian nitin hian Kan mamawh kan nei zawh loh avangin pawn lam atangin electric kan lei a, kum tin hian crore 400 kan hmang chhuak a ni. Kum tinin crore 400 kan hmang chhuak a ni tih kha chhinchhiah ta ila, keimahni kan intodel chuan engmah hlawkna ka nei ve ngai chuang hlein em eng party pawh sorkar mahse hlawkna ka hmu tak tak chuang lo tih te kha thang har ula, tun hunah hian maw kan vote hmang hian maw thisen far khat pawh far ngai loin Silai maw pakhat pawh kah pawh a ngai loin kan vote hmang hian ram rorelna kan siam tha thei a ni. Kan hma election a awm dawn, chu chu a nihna turin i hmang ang u. Hei hi kan mawhphurhna a ni. Dikna chanvo reng rengin mawhphurhna a keng tel zel. Tiang pakhat kan la a, pen pakhat kan la hian hei hi ka lak hian a hmawr lehlam hi ka la tel a ni ti rawh u. A hmawr lehlam la tel loin he pen hi ka la thei lo a ni. A hmawr lehlam ka la tel ang chiah hian dikna chanvo kan nei a, vote, right to vote kan neih rual hian mawhphurhna keng tel a ni tih hi ka sawi duh ni vawinia hian. Kan mawhphurhna ngaihtuah chiang ila ram tana tha ber tur hi ho i thlang ang u, ho i tang rual ang u. Mi ropui leh mi hmingthang chu mi hmingthang tak chu kan ni lo mai thei. Mahse kan awm hmunah mi ropui kan ni thei vek. Dik taka kan vote kan lo hman te, hei Zoram ka hmangaihna a ni tiin i vote kha hlu hleuh hleuhin lo enkawl la, uluk takin i ngaihtuahna lo hmang ang che tih kha vawinia han ka chah thar leh duh cheu ni tih kha ka sawi thei ni se vawinia tan Lalpanin zavaiin malsawm cheu rawh se ka lawm e. Chuan thil dang ka puan leh duh chu hei Congress Bhavan hi ka inpui a lo ni ve ta reng mai a, chuvang chuan ka inpui a vawikhat ka thusawi na nia ka rawn lawi hawn a, ka thusawi vawikhat na nia, chuvang chuan vawiin a lo kal zawng zawng te thingpui leh hmeh zawng zawng kha ka tum dawn a ni tih kha lawm takin kan sawi duh a, chuan a duh apiangin chhang pawh kha duh chuan pali pawh ei lo thingpui no nga pawhin ro tih kha kan sawi duh a ni aw, ka lawm e.